Tuntruma chuan computer mong lu tuk tu tg om dan kan thlir ho dawn ani computer kan on hian kan an on chia desktop lo lan hian manghal mai lovin a chebera minute ni vel emaw tali ngak phot trini langin masaber tan chuan Windows key le R kan hmetanga chuan he laia kan mong hian temp ti omna hian lai hian resend ti kan chuanga RECENT resend ti kan chuanga kan enter anga chuan hei lo lang ta hei lo lang ho kan clear dawn ani control le a kan hmet dawn ani chuan select all to nu khan kan delete heng kan select ho hi kan delete dawn ani pakhat na lo ni ta chuan pahnih na tan chuan Windows key le R bok kan hmet lenga chuan tilaya resend ti lo inziak ah hian temp ti kan chu dawn ni TEMP temp ok lenga chuan tilai ulang hi control A kan hmet lenga delete le dawn ani chuan kan mi zo khan Windows key le R kan hmet lenga temp ti lo inziak na hi hemi temp ah hian percent ti le temp TEMP kan tinga chuan percent kan da lenga chuan kan ok dawn ani chuan heng ho hi control A kan hmet lenga chuan heng hi kan delete le dawn ani chuan tain chuan delete theilo chin niam veka kha chu skip mai tur ani chuan palinan control le R Windows key le R kan hmet lenga temp tin zena hian prefix ti kan tar dawn ni ok lenga chuan hei lo lang ya hi kan control A lenga kan delete le dawn ani kaka computer kan desktop mong lu tuk tur tg om dan alo ni ta chuan achang chuan recycle bin ate hianin tam tak alo om thin to a hing te hi recycle bin te hi kan clear thin tur ani control A lenga mouse right click lenga delete chuan tikhan desktop le laptop mong lu tuk tur khanin atiji om ve a chuan heng khang kan soi tak te kha thei pe chuan ni khata ve khatta le mo potila apoina om lo ni computer mong lu tuk tur atiji om ani